Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak teh u. Tun tum chu Gethsemane huana Lal Isua tuarna thu hi thu hma tan kan sawi teh ang. A thawnthu kha kan hre vek anga sawi nawn vek ka tum lo. Ka sawi tum tak tifiah tur erawh chuan tlem te ka sawi chauh ang. Isua hian a tuar tur thu hi a hre lawk a, a chunga thleng tur hi engkim a hre lawk vek. Isua hi Pathian nihna famkim nei a nih rual chein mihring nihna famkim nei a ni bawk. Chuvangin, nangmah leh keimah ang bawkin lungngaih a hria a, mang an a hre ve bawk ang. Hmania lung in tang pakhat khai hlum tur an khai hlum hma a a zanriah hnuhnung ber a ei lai video clip tawi teh hi ka en a, hmuh a hreawm kher mai. A thil hmachhawn tur a hriat chian em avangin a ei hlei thei lo va, a khur nasa kher mai. Chutiang chiah chuan Isua pawh hian a thil hmachhawn tur a hre chiang em em a, chu mai ni lovin mi zawng zawng sual chu a chungah nghahin a awm bawk. Kan hmangaih mi pakhat lek sual pawh hi a rit kan ti a. Kan rumpui vawng vawng thin. Isua chuan mi zawng zawng sual a phur a, Kraws-ah thihpui dawn a ni tih a inhria. A mihrinna rilru chuan pumpelh a chak khawp mai. Mahse, pumpelh theih rual a ni si lo. Chung zawng zawng hre chung chuan a thih hma zanah Gethsemane huanah a pa thlamuanna dilin a tawngtai ta a ni. Mathai leh Marka chuan, Ka lungngai em em a, thihna khawp hial a ni tiin an ziak ve ve a. Luka phei chuan, A thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a tiin a ziak hial. Isua thlan thisen far lian tak anga a far thu ziaktu Luka hi doctor a ni a, mi thiam tak a ni. Thlan hi thisen a ni thei em ni tih hi mi tam takin zawhna an lo zawt tawh. Mi thenkhat chuan Luka hian Isua lungngaihzia sawi uar a tumna a ni thei a, tehkhin thuina ziak a ni ang an ti. Mahse hetianga thlan thisen ang mai a far hi thil awm thei a nih thu mithiamte chuan an sawi. Hetiang hi thil thleng kha tak a ni a, medical term chuan hematidrosis tiin a hming an vuah a. Mi thenkhat lungngaihna nasa takin a tlak buak te chungah a thleng tih pawh sawi tur a awm tawh thin. Chuvangin Doctor Luka hian thil nihna tak a ziak niin an ngai. Eng pawh ni se, Mathai leh Marka pawhin Isua lungngaihzia chu thihna khawp hial a nih thu an ziak ve ve bawk. Isua lungngaihna kha thihpui tham khawpa nasa a ni tihna a ni. Thian duh tak, thihpui tham khawpa lungngaihna lo tuar tawh Isua hian i lungngaihna hi a hriatpui loh che i ring thin em? I manganna te a hmuhpui loh che i ring thin em? A ni pawhin a lo pal tlang vek tawh a, kan tuarna te, kan lungngaihna leh kan manganna te aia let tam taka nasa a lo tuar ve vek tawh hi a ni thlamuan thlak em em chu. Hebrai ziaktu chuan, Puithiam lal ber, kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinreng a themna tawk tawh. Sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e tiin Isua hian thlemna te, lungngaihna leh manganna te a lo pal tlang vek tawh thu leh chung zawng zawng chu min hriatthiam pui vek thu chiang takin a sawi. Thian duh tak, Zopan a tuar lai khan a tuar chhan Pathianin a hriattir lo va, mahse Pathianin a tuarna a hriatpui tih a hria a, chu chuan a thlamuan mai asin. Nang pawh tunei tuar chhan kha i hre lo mai thei a, kha harsatna ruah mai awm chhan kha hriattir i ni kher lo mai thei. Mahse, lungngaih vawr tawp tuar tawh Isua hian a hriatpui che a, a kalsan dawn lo che. Chu aia thlamuan thlak zawk dang hi eng nge awm chuang ang le? Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Keimah ang bawka lungngaih lo tuar tawi nihna hian min va thlamuan thin tak em. Lalpa, nang chuan kan paltlang aia nasa zawk harsatna hi mihring i nih chhung khan i lo paltlang diam tawh a, kan lawm e. Gethsemane huana Pa Pathian thlamuanna i dil lai te khan thihna khawp hialin i lungngai a, i thlan pawh thisen far lian tak angin a far hial a nih kha. Lalpa, kan chak lohna te min hriatpui a, kan lungngaihna te min hriatpui a, kan tuarna te min hriatpui avangin kan lawm e. Min chhandam nana i inpekna ropui zia hi khawngaih takin zaninah hian ngaithla mek tu pawh hi Thlarau Thianghlim chuan han hriat thar tir leh ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, Bible chang ka chhiar tawng a, ka chhiar hma a, i lo muthilh takin muttui mang tha le. Luka bung 22, Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Isua an phiar, tin chhang dawi dim telh loh kut, kalhlen kut an tih chu a hnai ta a. Tin, puithiam lal leh lehkha ziaktute chuan a tihhlumna zia an zawng a, vantlang an hlau si a. Judan Isua mantir a rem ti. Tin, 12 te zinga tel Juda Iskariota an tih a chhungah chuan Setana a lut a. Tichuan, ani chu va kal a, an hnena a mantir theihna tur zia puithiam lalte leh hotute chu a va rawn a. Tin anni chu an lawm hle a, a hnenah tangka pek an tiam a, tin ani chuan a rem ti a, mipui awm loh hlana mantirna remchang a zawng ta a. Kalhlen kut chaw ei turin Isua kal, tin chhang dawidim telh loh ni Kalhlen kut beram no talhna tur ni chu lo thleng ta a. Tichuan, Isua'n Petera leh Johana chu, Kalhlen kut chaw kan ei turin min va buatsaih sak rawh u, tiin a tir a. Tin anni chuan a hnenah, Khawiah nge va buatsaih ila i duh an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Ngai teh u, khawpuia in luhin mipa bel tuipuina tawk ang cheu a, a luhna inah zui lut ang che u. Tin inneitupa hnenah chuan, Zirtirtuin ka zirtirte ho nen kal hlen kut chaw kan eina tur mikhual pindan chu khawiah nge a ti a che ti ang che u. Tichuan ani chuan pindan chung nung zau tak bungraw awm sa a entir ang cheu a, chutah chuan buatsaih ang cheu a ti a. Tin an kal ta a, an hnena a sawi ang takin an hmu a. Tin, Kalhlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Lalpa zanriah. Tin, a ei a lo hun chuan ani chuan chaw kil a. Tirhkohte chuan an kilpui ve a. Tin, an hnenah, Ka thil tuar hmain he Kalhlen kut chaw hi eipui che u ka duh em em a ni. Ka hrilh a che u. Hei hi Pathian rama a tak tak a nih hma loh zawng ka ei leh tawh dawn lo a ni a ti a. Tin, Nova la a lawmthu sawi zawhin, Hei hi la ula insem rawh u. Ka hrilh a che u, tuna chinah Pathian ram a lo thlen hma loh zawng. Grape hrui rah tui hi ka in leh tawh dawn lo a ni a ti a. Tin, chhang a la a, lawmthu sawi zuiin a phel a, an hnenah a pe a, Hei hi ka taksa in aia pek tur a chu ni. Mi hriat reng nan hei hi ti thin rawh u a ti a. Tin, zanriah ei zawhin chutiang bawkin no chu la a. He no hi ka thisen a thuthlung thar chu ni, in aia chhuak tura chu. Nimahsela, ngai teh u, mi mantirtu tura kut chu ka hnenah dawhkan chungah awm si a, mihring fapa hi an ruat angin a kal dawn a ni. Nimahsela, a mantirtu tur mihring chung chu a pe ke ti a. Tin, an nin. Kan zingah chutiang thil ti tur chu tunge niang le tiin an inzawt ta a. Tunge ropui ber? Tin an zingah tu ber nge ropui ber a ruat tih thu a inhnialna a lo chhuak a. Tin ani chuan an hnenah, Zentel ho lalte chu an chungah an lal thin a, an chunga thuneitute chu nu leh pa an ti thin. Nimahsela, nangni zawng chutiangin ni lovang. Inzing ropui ber chu nau zawk angin awm se la, lal ber chu rawngbawltu angin awm zawk rawh se. Tunge ropui zawk? Chawkiltu nge rawngbawltu? Chawkiltu ni lovem ni? Nimahsela kei zawng inzingah rawngbawltu angin ka awm hi. Thlemna ka tawh chhung zawng nangni mi awmpuitu in ni a. Tichuan ka rama ka dawhkana in eia in bar theihna turin ka pa in ram i ruat sak angin ram ka ruat sak cheu a ni. Tichuan Israel hnam sawm leh hnam hnih rorel sakin lalthut phah ah in la thu ang. Peteran Isua phat tur hrilh lawkna, Simon, Simon, ngai teh, Setanan buh thlei anga thlei theihna tur a cheuin nangni ho hi a dil cheu asin. Nimahsela, i rin a bo loh nan ka tawngtai sak che ni. I hawikir leh hunah nangin i unaute ti nghet ang che, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Lalpa, i hnenah chuan tan ila leh thihna pawh kal ve ka huam asin, a ti a. Tin ani chuan, Peter, ka hrilh a che, i mi hriatna ah hian vawi thum mi phat hma loh zawng, vawiinah hian ar a khuang lovang, a ti a. Tangka ip, ipte leh khandaih. Tin an hnenah, Tangka ip lova, ip te lova, pheikhawk lova ka tirh chhuah che u khan thil reng rengin tla chham em a ti a. Tin anni chuan, Chham lo, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Tunah erawh chuan tu pawh tangka ip nei chuan keng rawh se. Ip te nen tu pawh khandaih nei lo chuan puan hralh sela lei rawh se. Ka hrilh a che u. Ani chu misual zing an chhiar tel ta tih ziak kha ka chungah a lo thleng tur a ni. Ka chungchang thu te kha a thleng zo dawn ta e ti a. Tin anni chuan, Lalpa, enteh, hei khandaih pahnih a awm an ti a. Ani chuan an hnenah, A tawk e, a ti a. Olive tlangah Isua tawngtai. Tin, ani chu chhuak a. A dan pangaiin Olive tlangah chuan a kal ta a. Zirtirte pawhin an zui a. Tin, a hmun chu an va thlen chuan an hnenah, Thlemna in luh loh nan tawngtai rawh u, ti a. Tin, lung den phak chinah emaw va kal hrang ta a. Tin, a ṭhingṭhi a, a tawngtai a. Ka pa, rem i tih chuan he no hi ka hnena ta la sawn rawh. Nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, a ti a. Tin van atangin van tirhkoh pakhat a ti harh turin a hnenah a rawn inlar a, tin a thlaphang em em a. Thahnem ngai leh zualin a tawngtai a, a thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a. Tin a tawngtai zawh a, a thawhin zirtirte hnenah chuan a lo kal a. An lungaih avanga an lo muhil a hmu a, tin an hnenah, Engati nge in muthilh? Thlemna a in luh loh nan tho la tawngtai rawh u a ti a. Isuan man tin a la sawi lai mekin ngaiteh mipui an lo kal a, 12 te zinga tel Juda an tih chuan an hma rawn hruai a. Tin, fawh tumin Isua rawn pan a. Nimahsela Isua chuan a hnenah, Juda, mihring fapa hi fawpin i mantir dawn em ni? a ti a. Tin, a vela mite chuan thil lo thleng tur chu an hriatin, Lalpa, khan daihin kan sat ange em? an ti a. Tin, an zinga tuin emaw puithiam lal ber bawi chu a sat a, a beng ding lam a sah thlak sak a. Isua erawh chuan, A tawk e, a ti a. Tin, a beng chu a dek a, a ti dam ta a. Tin, Isua'n a hnena lo kal puithiam lal te, Pathian biakin hotute leh upate hnenah chuan, Khandaih te, talh tum te kengin suam hmang man tur ang rengin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakina inhnen a ni tiin ka awm lai te khan mi man tumin mi ban si lo va, nimahsela tun hi in chet hun a ni e, thim thu neihna nen a ti a. Tin an man a, an hruai a, puithiam lal ber inah chuan an hruai lut ta a. Petera'n Isua a phat. Tin Petera'n hla tak atangin a zui a, tin inhual chhung kawt laiah mei an chhem a, An thu khawm a, Petera chu an zingah a va thu ve a. Tin, mei enga a thut lai nula tuin emaw hmu a, a melh reng a, He mi pawh hi a hnena awm kha nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, Hmeichhia, a ni chu ka hre lo ve, tiin a pha a. Tin, a kin deuhah chuan midangin a rawn hmu leh a, Nang pawh an zing ami nih hi, a ti a. Petera erawh chuan, Mihring, ka ni lo ve, a ti a. Tin, darkar khat lai chinah chuan midangin, He mi pawh hi a hnehna awm kha a ni ngei mai, Galili rama mi a ni alawm, a ti tlat a. Tin, Petera'n, Mihring, i thusawi chu ka hre lo ve, a ti a. Tin, thawk leh khatan a tawng lai tak chuan ar a khuang ta nghal a. Tin, Lalpa chu hawi a, Petera chu en a. Tin, Petera chuan, Lalpan vawiinah hian ar a khuan hmain vawi thum mi phat ang, a hnenah a tih thu kha a lo hre chhuak leh ta a. Tin a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Isua an nuih zat a, an vua. Tin Isua chu a chelhtuten nuihza siam nan an hmang a, an vua a. Tin a mit an tuam a, Sawi rawh, tunge vua che? tiin an zawt thin a. Tin, thu dang tam tak pawhin an sawi chein an hau a. Sanhedrin hma Isua an hruai. Tin, khawvar ve leh vantlang upa ho, puithiam lalte leh lehkha ziaktute chu an in an rawn inkhawm a. An rorelnaah chuan an hruai a, Krista i nih zet chuan min hrilh rawh an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Hrilh cheu mai la in awih lovang, zawt cheu mai ila in chhang lovang. Nimahsela tuna chinah chuan mihring fapa hi Pathian thil tih theihna ding lamah a thu tawh ang a ti a. Tin an zahin, Nang hi Pathian fapa chu i ni em ni le? an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Ni e, a ti a. Tin anni chuan, Eng hriatna dang nge kan ngaihtuah ang? Keimahni ngeina ma ka chhuak kan hre tawh alawm, an ti a. Mathaia bung 60. Tin, Farisai te leh Sadukai te an lo kal a, amah fiah nan van ata chhinchhiahna anmahni entir turin an dil a. Nimahsela, ani chuan an hnenah, Tlai lam a lo niin khua tha dawn a ni ang, kawl a sen em mai in ti thin a. Tin, zingah chuan vawiin chu khua a chhe dawn a ni ang, kawl a sen a, khua a dur em mai in ti thin a. Van awmzia in hrefiah thiam si a. Nimahsela, hun chhinchhiahna te hi in hrefiah thei lo. Chhuan sual tak leh uire hmang tak te chuan chhinchhiahna an zawng a. Nimahsela, Zona chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lovang, a ti a, a chhang a. Tin, anmahni chu a kalsan a, a kal ta daih a. Tin, zirtirte chu ral lehlam an thlen chuan chhang an lo ken theihnghilh a. Tin, Isua'n an hnenah, Farisaite leh Sadukaite dawi dim lakah chuan in veng ula, fimkhur rawh u, a ti a. Tin, anni chu chhang kan keng hauh lo tiin an inngaihtuah a. Tin, Isua'n chu chu hria a, Rin tlem teh u, engati nge chhang in neih loh avang in inngaihtuah ni? Tunah pawh in rilru in in la hre lo fo maw? Mi sanga chhang per panga hrai leh in bawmrang ruh khah zat kha in hre reng lawm ni? Mi sangli chhang per pasarih a hraia inbawm ruh khah zat pawh kha chhang thu in hnenah ka sawi lo tih engtizia nge in hriat loh. Farisai te leh Sadukai te dawidim lakah erawh chuan fimkhur rawh u a ti a. Chu veleh chhang dawidim lakah fimkhur turin a tir lo va. Farisai te leh Sadukai te zirtirna laka fimkhur turin anmahni a tir zawk tih an lo hre ta a. Tin Isua chu Filipa Kaisari bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tunge a ni an tih tiin a zawt a. Tin anni chuan, Thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Eliza a ni an ti, thenkhatin Jeremia emaw Zawlneitua emaw a ni an ti, an ti a. Ani chuan an hnenah, A nih leh, nangnin tunge ni mi tih a ti a. Tin, Simon Petera'n, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Simon Barzona a eng a thawl e. Tisa leh thisenin a hriattir che a ni si lo va, ka Pa vana min a hriattir zawk che a ni. Tin, nang. Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka peng che a, lei chunga eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chunga eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang a ti a, a chhang a. Chumi zawhah Krista ni tih tu mah hrilh lo turin zirtirte chu a ti tlat a. Chumi a chinah chuan Isua'n Jerusalem khua kal tur zia te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktute laka thil tam tak a tuar tur zia te, tih hluma a awm tur zia te, ni thum nia kaihthawh a awm tur zia te chu a zirtirte a hriattir a tan ta a. Tin, Petera chuan ani chu hruai hrang a, Lalpa, Pathianin khawngaih che rawh se. Chung chu i chungah thleng tawp lo vang tiin a zilh ta a. Ani erawh chu a hawi a, Petera hnenah chuan, Setan, ka hnungah kal rawh. Ka tan tlukna i ni e. Pathian thilte ngaihtuah lovin mihring thilte i ngaihtuah zawk a nih hi, a ti a. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela a tan enge sawt ang? A nih loh leh miin a nun aiah enge pek ang? Mihring fapa hi a van tirh koh te nen a pa ropuina inthuamin a lo kal dawn si a. Chumi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang tih tak meuhin ka ti a che u. Heta ding ho a then te hi mihring fapa a rama lo kal an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm a ti a. Mathaia bung 70. Tin, ni ruk a chinah chuan Isua'n Petera te, Jakoba te, a unau Johana te hruai a, a hrangin tlang sang taka kal chhoh pui a. An hmaah chuan a hmel awmzia chu a lo danglam ta a, a hmai chu ni angin a lo eng a, a silhfen te chu eng angin a lo var ta a. Tin, ngai teh. Mosia leh Eliza chu amah nen inbiain an hnenah an inlar a. Tin, Petera'n Isua a bia a, Lalpa, kan tan heta awm hi a tha. I duh chuan hetah hian bawkte pathum ka khawh ang. I tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat a ti a. A la sawi lai mekin, Ngai teh, chhum var takin anmahni a rawn hliah ta a. Tin, ngai teh, chhum atang chuan aw in, Hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u, a rawn ti a. Tin, zirtirte chuan chu chu an hriatin an tlu bawk khup a, an hlau ta em em a. Tin, Isua'n anni chu a rawn dek a. Tho ula hlau suh u a ti a. Tin an dak chhuak a, Isua chauh lo chu tuman hmu ta lo va. Tin, tlang ata chu an chhuk laiin Isua'n an hnenah, Mihring fapa hi mitthi zing ata a thawh leh hma loh zawng, in thil hmuh kha tumah hrilh suh u, tiin thu a pe ta a. Tin a zirtirte chuan a hnenah, Lehkha ziaktu ten Eliza lo kal hmasa tur a ni. Engtizia tih nge an nih le? tiin an zawt a. Tin ani chuan, Eliza chu a lo kal dawn reng a ni. Engkim a siam tha bawk ang. Nimahsela ka hrilh a che u. Eliza chu a lo kal tawh reng a ni. Amah chun hre lova a chungah an duh duhin an ti ta zawk a. Chutiang bawkin mihring fapa pawh hian an lakah a tuar ve dawn a ni a ti a, a chhang a. Chu veleh zirtirte chuan Baptistu Johana thu an hnenah a sawi a ni tih an lo hre ta a. Tin mipui hnen an lo thlenin mi pakhat a hnenah a lo kal a, a hma ṭhingṭhiin, Lalpa, ka fapa saw khawngaih ang che. Thla em at a nia, a tuar nasa em mai. Vawi tam tak meiah a tlu thin a, vawi tam tak tuiah a tlu bawk thin a ni. Tin, i zirtirte hnenah ka rawn hruai a, an ti dam thei si lo va, a ti a. Tin Isua'n, Chhuan, rinna nei lova tih mawh teh u. Eng chen nge in hnenah ka awm anga, eng chen nge ka ngaih theih ang che u? Amah chu ka hnenah hian rawn hruai rawh u, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n ramhuai chu a hau a, a chhung a ta chhuak ta a. Chumi dar chinah chuan naupang chu a lo dam ta a. Chumi hnuah chuan zirtirte chu hrangin Isua hnenah an lo kal a, Engatinge keinin kan hnawhchhuah theih loh an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Inrin tlem avangin tih tak meuhin ka hrilh a che u. An ṭam mu fangkhat ang rinna inneih chuan he tlang hnenah hian heta ṭangin sawtah sawn va insawn rawh inti anga a insawn mai ang. In tan tih theih loh reng engmah a awm lovang, a ti a. Tin, Galili rama an rawn inkhawm lai ni suan an hnenah, Mihring fapa hi mihringte kutah man tirin a awm dawn a ni. Tin an ti hlum anga, ni thum niah kaihthawin a awm ang, a ti a. Tichuan, an lungngai ta em em a. Tin, Kapernaum khua chun thlenin, Pathian biakinn tangka khawntute chu Petera hnenah an lo kal a. In zirtirtuin biakinn tangka chu a pe ve thin lawm ni? an ti a. Ani chuan pe ve thin e, a ti a. Tin, ina a va luh chuan Isuan a hnenah, Simon, engtin nge i ngaih? Leia lalten chhiah emaw, sum neih man emaw, tu lakah nge an lak thin? An fate lakah nge mihrang lakah? tiin a lo sawi khalh a. Tin Petera'n mihrang lakah a tih ve leh Isua'n a hnenah, Chuti a nih si chuan fate chu an awl a ni ang chu. Nimahsela, nang dilah va kal la, nghakuai chiah la, sangha lo chhuak hmasa chu man rawh. Tin, a ka i keu ve leh cheng hnih i hmu mai ang. Chu chu la la, kei leh nang atan an hnenah pe rawh. Chuti lo chuan anni chu kan ti lung ni lo dah ang e, a ti a.